Inlarna Lalpa min tih tawp sak thut se engtin nge ka awm ang le tih te hian ka ka ngaihtuah thin a ni. Mahse, a hun tawp lamah hian hrem hmunah Lalpa thlarau hruaiin ka awm ta a ni. Thlakaw chhung Lalpan min hruai. Thlakaw chhung tih khan ih thlakaw chhungin hrem hmunah min awm tir tihna lam a ni lova, thlakaw chhunga thlarau hruai ka awm apiangin a tam zawk kha hrem hmunah hlir Lalpan min hruai ta a ni. Hrem hi ka ti em em mai a, hrem hmun Lalpan min hmuh tir lai chuan tih ka cher em em a, zan ka mu thei lo, chaw ka ei thei lo, ka mitthla ah hian hrem hmunah an la tuar tal tawp tawp a cham a, a cham reng a, tichuanin ih hrem hmuna tengna tuar tal tawp tawp kha a cham reh thei bawk si lo, chutih laiin ih Hremhmun a mi te tap thawm ri hi ka bengah a cham reng bawk sia, hreawm hi ka ti em em mai ni. Thlarau hruaia vanram Lalpan ka taksa chhuahsana min hruai lai chuan Lalpa ka haw duh tawh lo va ni aw, ngawi rawh lawk aw, la awm deuh hlek ang hmiang ka ti ka ti thin a. Mahse Lalpan hremhmun lama min hruai mai chu Lalpa ka haw duh tawh Ka haw duh tawh, ka awm duh lo hetah ka ti reng mai a, tia kan hmuh zawng zawng lung ang lung ngai beidawng lo pakhat mah an awm bawk si lo va, a thil min hmuh tir avang chuan hrehawm ka ti nasa em em mai a ni. Tichuan tum khat chu hei hei mithi thlarau te hi an taksa chhuahsan lai hi min hmuh tir ve zeuh zeuh thin a, hrehawm hi ka ti em em mai a. Ih, tun thleng hian mithi inah te pawh hianin kal ngam loh chang chu ka nei ve nual a ni. A chan chu mithi thlarau hi an chanchin kan hriat lawk loh te, hetia an taksa atanga thlarau chhuak lai, an ruang bul lo awm lai te hi min hmuh tir leh thin a, sawi chhuah chi ni tawh bawk si lo va. Tum khat pawh kan rawngbawlna ah hian ih chutiang chuanin Ka thlen inah ka lo awm a, ka thlen in atanga hla vak loah hian tlangval thi min hmuh tir ta a ni. A taksa atanga thlarau chhuak tur lai an ina awm dan zawng zawng chu Lalpa thlarau khuan mi hmuh tir a, ka tap vak vak mai a. Chutah a thi tur mang ang han au chu an kawmchhak kawmthlang zawng zawng an hre vek thei. A thih hma hma khan main a rawn hliau ang deuhin a awm a, a sa a sa, a na a na, a na tiin a au tuar tuar a. Tichuanin ka ka thlen in pindanah ka awm lai chuan an ina awm dan zawng chu Lalpa thlarau chuan mi rawn hmuh tir ta a ni. Kan hotute an lo kal a, enge harsat ai tawk em ni an han ti pawn, hei hi en teh, hei hi an na ti lutuk a, hei en rawh u, a thi tur thlarau chhuak tur hei au hi kan ti a. Tumah an hmu thei bawk si lo, hei ka ti a chhuak ta, a taksa chhuahsan thui loh kawr dum ha hmel hlauhawm tak tak mai hian chu a thlarau chhuak tur lo nghak lai chu min han hmuh tir leh a, chuta tanga rilo te chuan mithi dar chu kan rawn bual na hmunah te khan a rawn ri ta a ni. Khatiang khan zan khuaiin ka tap a, a thil min hmuh tir avang chuan ka tap ka tap mai a ni, ka hlau em em mai a ni. Chutiang chuan vawikhat pawh Aizawl Civil Hospital-ah damlo tawngtai turin mi rawn ko ta a ni. Tichuanin ka han kal chu hospital sirah hian Setana tirhkohte lo ding kuala thil lo sawi khawm lai hi ka han hmu a ni. Tin, ka zuk en chu an zinga hotu deuh khan nangni khitah khen chho ula khi a hruai theih tep tawh a, nangni sawtah sawn kal ula, nangni khu lamah khawn kal ula, keinin hei kan hruai thei tep tawh a, kan nghak dawn a, kal rawh ule, insem darang ule, hruai tur kan ngah lutuk tawh an tih lai hi ka han hmu a, chutinga mithi thlarau hruai tum a Setana tirhkoh te inthen darh sung sung lai chu kan hmu ta a ni. Bang sirah chuan, kawng sirah chuan ka tap a. A thil min hmuh tir chu rapthlak ka ti em em mai a, chutah hei tunah tunah hrih chuan Lalpa min dahna chu hetah ring lo mi lampang hi chu Lalpan keimah bik min dahna ah chuan ka va vei pha vak lo va, tuna Lalpa min dahna ah chuan Kristian a hming maia Kristian Krista nei lo hi kan tam em em. Chu chu thinlungin a tla lian em em. Kristian sung chhungkua sei lian ni tho si, thlarau a pian thar a nei lo. Kristian ve ringawt. Zaina pawh hian Chu chu a pawi em em, a hlauhawm lutuk. Kristian member awmzia chu Kristian ah i rawn piang chhuak ve mai a, mahse i pian thar ve kha ngai tlat a ni. Kan pian thar kha ngai ta a ni. Chuvang chuan Kristian ni ve si, pian tharna hre lo, pian tharna nei lo, Pathian ṭih lo kan tam em em mai a. Chutah pawh chuanin min hmuh tir te pawh chu ring lo mi an ni chuang lo. Kristian member inti te zinga mi mithi thlarau hruai an hruai tur te chu an ni deuh nual a ni. Tichuanin ka tap a, chumi hnuah chuanin ka va lut a dam lo pakhat chu ka va vuan chawt mai a ni. Amah chu biak a hre tawh lo va, a thi tep tawh. A sir ding lam leh vei lamah chuan mithi thlar ama thlarau hruai tum chuanin an lo ding lai chu min hmuh tir leh ta a ni. Chu nu chu ka vuan a ka tap a, ka vuan a ka tap chu mi a bula mi dam lo enkawltute khanin tap su tap su tap su a la thi lo a nia i ti mang ang lutuk ang an ti a. Ka hriat ngai pawh ni lo kha nu kha mahse a thlarau hruaitu tur Setana tirhkoh pahnih kha min hmuh tir tlat avang khanin Lalpa thil min hmuh tir avang chuan ka hlau em em mai a, aw a va pawi a va pawi em, ni thum hma lamah khan ka lilang chuan hei hi Pathian duh ka hrilh hman tur ka ti a. Tichuanin chutianga ka ṭah rei lo te ah chuan a thlarau chu rawn chhuak ta a ni. A taksa aṭangin amah chu a thlarau rawn chhuak ta a, a rawn taksa chhuahsan ve leh chuan chu thlarau chu Setana tirhkoh chu dan ṭhui loh kawr dum an hak tir a, duh leh duh lo sawi lo chuan hremhmun lam panin An hruai chhoh lai chu mi han hmuh tir ta a ni. Khatiang khanin a hreawm hi ka ti em em mai a. Tichuan tum khat pawh ka pute te inah a khariak a, a thlang lukah hian ka nutei te in a awm a ni. Tichuan ka nutei in zo lo haw tur chuan lungnal a rap palh a, kawrah chuan a tawlh liam ta a, a lu a sawh a, a hmunah a thi a. Tichuan ka nutei thi tih min rawn hrilh a, ka tlan thla nghal a. A thih atanga rei lo teah chuan ka thleng a, a taksa a la lum a ni. Tichuan a taksa la lum chu ka khawih a, ka tap a. Chutia ka tah lai reng chuan tia kan hawi chhuak chu a taksa atanga thlarau chhuak a lu bulah lo dingin tia a taksa te en ngawih ngawih lai chu ka han hmu ta a ni. A rapthlak lutuk. Lalpa thil min hmuh tir hi Lalpa, ka chhungte hremna min hmuh tir hi rem i tih chuan lehkhabuah min ziah tir suh aw te ka ti ka ngen. Ka thil hmuh tir che i belh lo la paih suh tih tlat a ni. Chuvang chuan Lalpa thlarau min hmuh tir apiang hi ziah ngai a, chhungkaw chanchin te ziah ngai a chang chuan a zahthlak khawp mai. Mahse a paih theih rik ngawt si lo. Tichuanin a lu bulah chuan lo ding ka en reng mai a, sawi ngam chi ni tawh bawk si lo. A ruang bulah chuan a vei a vei a, a kut hmawrah te luh a tum a lut thei si lo, a ke hmawrah te luh a tum lut thei si lo, a ruang bulah a vei a vei lut thei si lo. Tichuanin ka khawngaih em em mai a, tichuanin a ruang kiltu ka pute te, ka pite ka pi te ho te ka nutei te hnenah te chuan an hma a va ding a, Hremhmunah ka kal dawn, ka hlau em a ni. Hremhmunah ka tla dawn, min tanpui rawh u, min tanpui rawh u, ka taksa ah hian luh leh ka duh, min tanpui rawh u, tiin a au vak vak a, tuman mangang au thawm ri an hre thei tawh lo. Chutianga rapthlak tak thil min hmuh tir avang chuan kei chu ka tap, ka tap khawng a, tichuan min zawn chhuak a. A tuarna bik em a nih hi an tia, ruang hnaih tir tawh lo mai ang u ni hi chu an tia, eh vui thleng pawn ruang bulah awm an phal tawh lo a ni. Mahse ka taksa la sawn mahsela thlarau in a min Lalpa thlarau in a min hmuh tir kha chu a pangngai reng, kalsawn in awmzia nei lo. Tichuanin ngaihtuah teh zainah hian Tunah hian thlarauah kan chhungkua kan dam tlang em? Chhan damna lawnga chuan kim a pawimawh ber. Miin khawvel hi a pumin nei sela, a nun chan si sela enge a sawt ang le? Duh zawng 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 nei mai la, thlaraua kan thlaraua kan pian loh chuan hremhmun tlak a dal chuang lo. Chuvang tak chuanin mi fel leh mi taima na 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 chuan leilung malsawm chu kan dawng mahna, thinu piah lam atan hremhmun tla tur tho kan ni. Chuvangin kan zavai mai hian piantharna a pawimawh ber. I piangthar tawh, kan piangthar tawh a ni thei. Keimahni kan piangthar tawh nih pawn kan tu leh fate an piangthar tawh em? Anmahni avanga Pathian hi kan auh a ngai, an aiawh talin. Chuvangin, thlarau khawvela inchhirin awmzia a nei tawh lo. Tun dam lai ngei hianin a tlai hmain, tunah pawn Pathian thu ka ngaithla thei ti mah la, dam loin Pathian thu ngaihthlak theih loh. Puma nat tak tak chuan tu thin tu thusawi mah kan thinlung a lut thei lo. Khawsika kan tlun bawrh bawrh lai ne Pathian thu ngaihthlak thei loh. I tak kan taksa that lai, kan taksa hrisel teng tawng lai tak hian Pathian kan bel a ngai a ni. Lalpa chu hram rawh se. Ka khawngaih em em tih thei awm tawh lo. Engati nge ka mangang au thawm rin hre thei na nge? Ka taksa luh ka duh. Ka taksa luh ka duh tiin a au vak vak a. Mahse tumah na mangang au thawm ri an hre thei lo. Ruang bulah chuan an vei leh ringawt thin a. Mangang em em a taksa luh tum lut thei si lo a ruang bula mangang taka a tei lai a vei lai chuan Satana tirhkoh pahnih hremhmun ṭhui loh kawr dum ha hmel hlauhawm deuh mai pahnih rawn kal thla hi min hmuh tir ta a. Tichuan chung mite chuan chun tah chuanin chutianga mangang em em a awm chu an man a. Ṭhui loh kawr dum an hak tir a, hremhmun lam panin an hnuk chhoh lai min hmuh tir ta a. Tichuanin hremhmun lam pana an hruai chhoh lai chuan Ṭanpuitu ka va duh em? Chhantu ka va ngai em? Chhantu ka va ngai em? tiin hremhmun pana an kalpui lai chuan a au nasa em em mai a. Thlarau khawvelah chhantu tur an awm lo, ṭanpuitu an awm tawh lo. Tunah erawh chuan mang angin Pathian au teh i bulah a awm reng, a chhang ang che, Lalpa chu fak rawh se. Thlarau khawvel min hmuh tir hnem avang hian ka rilru i hrehawm em em thin a, inlarna ka hremhmun bik ka sawi phei hi chuan Khawsik ang dawn dawnin ka taksa hi a awm ka rit em em thin. Tichuanin hremhmun lam pana an hruai chhoh lai chuan hremhmun gate ah chuan signboard inziak hi min hmuh tir a. Hremhmun gate ah chuanin chatuan hremhmun tih lo inziak min hmuh tir a. Chatuan hremhmun tih leh a hnuaiah hian chuta kal tir reng reng chu tum an kir leh tawh ngai lo tihin ziak min hmuh tir a. Hremhmun gate sirah chuan Setanan mitthi thlarau rawn kal zawng zawng te chu mitthi thlarau hmang ang em em a hremhmun pana rawn kal ho te chu Ka hmangaih ka fanu te u, ka fapa te u, in tan hmun a lo awm e. Ka tirhko te u, tumah hmangaih suh u, tumah khawngaih suh u, a na thei ang berin sawisara u tiin Mithi thlarau rawn kal zawng zawng chu an man a, hremhmun an vawm lut zut zut mai a, hremhmunah chuan an paih lut zung zung mai a, chutia hremhmuna an an paih lut chu rapthlak hi ka ti em em mai a, hremhmun ah an an paih luh chiah chuan hremhmun khawk rum rum in. Mithi thlarau chu an au va, tichuanin hremhmun khawk rum rum an au chu Setana chuan, Ka ngaithla peih lo, an hrawkah meiling hnawhsak rawh u a han ti zui leh a. Hremhmun chu a chung meiling, a bang meiling, a chhuat meiling, boruakah chuan mihring panga beh tum hian meiling hi thlawk nuaih nuaih mai a. Hremhmun zauzia chu Mit tlin tawk a ni mai. A tawp thap mai a, mihin in bawh thuah nuai mai a, hremhmun chuan meiin mihring a kang ral thei tawh lo. Mihring a rapthlak hi ka ti em em mai a, boruaka meiling chu an la a. mihring ka chhung an an han hnawh luh sak a, an hrawkah te an tih tan sak a, an hnawh phui sak a, au chhuak hlei thei loin an let tawp tawp a. Chutiang chuanin na ti em emin mithi thlarau te chu an lut zut zut mai a, mihring an tam pawh leh mei alh hi a nasa telh telh ni hian ka hria. Rapthlak ka ti em em a mahse tih theih ka nei si lo a. Chutiang chuanin hriam nasa tak an tuar a ni. Tumkhat chu Vanon kawtah hian mi din tir a, ral atangin hremhmun chu ka han en leh ta a. Han en teh hremhmun khu te tiin kan en chuan hremhmun leh vanram inkarah hian lei kak rapthlak tak mai hi mi hmuh tir ta a. Lalpa, hei eng atana i siam nge a ni? ka ti a. Lalpa chuan, Hei hremhmun leh vanram inkar hnaih zia chu inchungah kan lo awm ta a, varanda ah ten hetia inhnuai lam tia kan zuk en ang hi ni mai. Hremhmun, vanram atang chuan hremhmun ti hian a hnai em em a, hnai em em e ti lo chuan mi zawng zawng kan zuk hmu chu chu ka hmu chu chu ka hmu chu chu ka hmu a ti theih loh. Pathian a phal loh chu a mi bik a hmuh theih chuang loh. Vanramah pawh chutiang tho chuan Pathian mite ka hmu teuh a, min hmuh tir teuh han ti hian kha pa kha ha kha pa kha kha pa kha tin ka va sawi teuh thei lo, a phal chin chauh lo chu a hriat theih loh. A chu chu ni zawk a ni. Tichuanin hremhmun kan en a, lei kak rap thlak tak chu kan en chuan hremhmun awm te a rawn chhoh thei lohna tur atan lei kak ka siam a nih hi a ti a. Chu lei kak ko tlangah chuan mi din tir leh a, tihian ka zuk en leh chuan a mawng ka hmu thei lo. Chu lei kak chu A mawng ka va hmu thei lo a ni. Lalpa, a thung lutuk a mawng ka hmu thei lo, ka ti leh a. Lalpa chuan, Ka fanu, kha kha anih kha khuarkhurum mawng nei lo chu nakinah Setana leh a tirhkohte zawng zawng ka la paih dawn a ni, a ti leh ta a. Tichuanin hremhmun lam khu zuk en teh an ti leh a. Hremhmun lam kan en leh chuan Ka rin loh deuh mai hremhmunah chuan min hmuh tir ta a, naupang kum khat leh a chen ve mi hremhmunah min hmuh tir a ni. Kum khat leh a chen ve mi han tih khan te tak tein ka zuk hmu tin lam a ni lo va, han en khan kum khat leh chen ve mi a thi ni, kum 50 thi ni, kum 90, kum 60, kum 70 a thi ni tih kha hriat theihna a awm a ni. Pathian min pe a ni zawk. Tichuanin. Mak hi ka ti em em mai a, naupang kum khat leh a chen ve mi hremhmun a tla kan hmuh chu mak ka ti ni. Lalpa enga ti nge khu khu? Enga ti nge hremhmunah naupang khu a tlak a? ka ti a. Lalpan, Naupang chu nu leh pa rin a tawmpui an ni a, a nu leh a pa an pian thar loh avangin a nu leh a pa te Pathian hnenah a kal a nih khu a ti ni. Nu emaw pa emaw a pian thar a ngai. Chu chu ni, chuvang tak chuanin vawinia hian van lut tur hian a pawimawh ber chu pian thar. Miin min zawt thin a, kan rawngbawlna reng rengah hianin Pathian Lalpan thlarau hruaiin a awm thin a, vanramah te leh thil Pathian a hrilh thin che engtin nge, eng kohhran hi nge dik ber tiin Lalpan a hrilh thin che em min ti thin a. Chutiang chuan vawikhat mah Lalpan min hrilh ngai lo. Eng kohhran pawh ni mah ila, pian thar a tel loin vanramah a luh theih loh. Lal Isuan i innei inneihna changte chauh vanramah an lut dawn tih hi min hrilh a ni. Lalpa chu kan rawh se. Chu chu Pathian hretu ni lo, Pathian mi hriat. Isua Krista kraws kal atanga Pathian fahrin te chauh lo tan van a awm lo. Eng kohhran pawh ni mah ila. Ka chuanin Mi han hmuh tir leh a, ih naupang te chu mak ka ti em em, nu leh pa rin atawmpui thenkhat te chuan min zawt thin a, a nih kan pian kan piang thar lo ta kan nupa in chuan kan fa a thi a, kan kan fa thih hnuah kan piang thar leh sia kan fa thi ta kha engtin nge awm ang an ti a. E an piangthar leh ta tih a zuk sawn sak leh awm lo. Thil kha a ni tur ang kha a ni zung zung a ni mai. Chuvang tak chuan vawinia hian Kristian chhungkua kan din a ngai a, naupang te kan nih lai tanga engkimah Pathian tuah kan inkaihhruai hi a ngai hle a ni. Tichuanin Vanram kawta min dintir lai chuan hremhmun kan en leh ta a. Hremhmun ka tia kan en chuan hremhmun chhung chep hremhmun chu mihring ruang am angin mi hmuh tir ta a. Mihring ruang am anga kan hmuh chu a khabe ruh kualah hian mihring pakhat, mi pakhat vei kal kal mai, kal kual kal kual mai hi kan hmu a, mahse men a kang lo. Ka en a, Lalpa, khu khu nge tinge men a kan ve miah lova, tunge nih khu khu ka ti a. Hremhmun mizia mihring ruang am angin Mary Catherine Baxter ka fanpui a ni. Hetiang ang tho hian nang pawh hremhmun mizia dragon ruang am angin ka hmuh tir ve dawn che ni, a ti. Chu chu hremhmun chu dragon ruang am ang a ni tihna lam a ni lova, lei mite hriatthiam theih turin a ruang am kha an rawn hmang a ni zawk, a hmang mai a ni zawk. Tichuanin, Lalpa thlarau chuan min hruai ta a, hremhmun lam ah chuan ka hnial a ni kei pawn. Lalpa ti hian ral tang pawn hremhmun hi a fiah teh reng nen a chhungah zuk luh kher a ngai em ni? Ka ti a, ni lo. Vawinia hian mi tam takin hremhmun awm an ring tawh lo va, hremhmun hlauhna chang pawh an hre tawh lo va, chuvang chuan a chhungah ka luhpui dawn che a ni, a ti. Tunah pawh hian hremhmun dik tak chuan khawi khawi kohhranah pawh hian pianthana pawimawh zia sawi te, hremhmun vanram sawi te a tlem tial tial a, hun hnunung chanchin te pawh i sawi a tlem tial tial. Mahse Pathian thu chuanin a ngaih pawimawh em em te zinga mi ni tlat si ni. Hremhmun chanchin te hi e han sawi se intihṭhaihna mai mai kan tia. Mi tam takin an an ring tawh lo, an hlau tawh lo. Mahse, hremhmun kawnga kal min hmuh tir te reng reng pawhin in la pa em em pawh ni mahsela, Thinupi ram thlarau khawvelah meuh chuan mang ang lo pakhat mah mi hmuh tir ngai lo. Hremhmun kal a, hremhmun pana kal te reng reng mang ang beidawng lungngai vek rapthlak lutuk. Tichuanin, Tichuan Lalpa thlarau hruaiin hremhmun lam pan tur chuan min hruai ta a. Hremhmun kawng chu zau tak a nia, vanram lam kawng chu zim te a nia. Chu hremhmun leh vanram inthenna lai kawng peng thuamah chuan vantirhkoh khandaih sei tak kengin a lo ding ta a. Hei, enge kan tih, khandaih sei tak keng in lo ding a, mitthi thlarau rawn kal zawng zawng te chu nangni he lamah kal rawh u, nangni he lamah kal rawh u, hei ten a lo vei ten a lo vei zut zut mai a, Pathian mite chuan an kal a, Lalpa mite u, kal rawh he lamah hian, he lamah nangni a ti tikhanin, tichuan an kal an kal lai chuanin Veilam kawnga ṭhui loh kawr dum ha hremhmun lam pan tur te chuan vanram lam kawng chu chuan an en ngawih ngawih mai a, an ding khawmuang a, an en a, tichuan en an en mai a, Vantirhkoh chuan engatinge khatah khan in din reng, hremhmun lam panin kal ta che u, kal rawh u an ti a, engemaw zat an kal liam a, an zinga mi ṭhenkhat chuan Vantirhkoh hnenah chuan He dinglam kawngah hian kan kal ve chak, min kaltir ve rawh an ti. Tah chuanin Vantirhkoh chuan, He dinglam kawngah hi chuan Lal Isua chhandam te chauh, Beramno thisena silfai te chauh an kal thei. Nangni chu in ni ve lo, in kal ve thei lo a han ti a. An mangang lutuk. An hrehawm dan chu rapthlak tak a ni. Chung mi hrehawm, mi hrehawm tuar mi hmuh tir thin avang hian he mihring hi chuan thahnem ngaihna tawp thin ka nei ve thin a ni. Rawngbawlna kawngah hian Mahse Lalpa thil min hmuh tir avang hian thahnem ngai lo thei loin Lalpan min nawr kal a ni zawk. Lalpa chu fakin rawh se. Chutih lai mekin tui hahna nei lo chapona a khat hremon kal tur a ni tih inhre chiang em em mi uang tak tam laiin chutih lai mekin Lalpa mi te lah saltan hun lai lo ni leh bawk. Saltangin saltang a vei theih lo. Tunah pawh hei lungin kan nei a, lungin tangin lungin tang a thlan chhuak zo lo ang hian Lalpa mite lah chu salah kan lo tang zo tawh a, piantharna ah buai lo, chhandam chiang em em te pawh mi tam tak salah kan tang a, sal tangin sal tang a vei thei lo a, chuvang chuan sal tanna chi hrang hrang kan nei a, then chu sual buai atang chhan chhuak ngai kan awm a, thenkhat te chu sual buai atang ni lo, piantharna chang piangthar chiang em em tawh. Nua saltang leh te chhandam ngai chi hnih kan awm a ni. Chhandamna chhandam tawh kan chiang, chhandam mek chhandam leh tur kan ni. Lalpa chu kan rawh se. Van ka kai thei tir ngawt a tawk lo va, van kai thei nun kan neih tawh hnuah hian kan nitin nunah hian khawvel laka chhandam chhanchhuah zel kan ngai a ni. Chu chu a pan hian Lalpan min rawn pe tawh si a. Chuan chuan, Umm, helami chu mi au se kei chu helamah inlarna hmangin pianthawna lamah han kan ti a, mahse helama kan tih mekin helamah Lalpa thu ka dawng leh bawk sia. Tichuanin min hmuh tir a, a mithi thlarau te chu chung mithi thlarau mang ang em em te chuan Vantirhkoh hnenah chuan kut an ten an kut an dawh a, tap chungin Beram no chu cun silfan cu min pe ta ce, Lal Isua chanam cu min pe ta ce, tiin ṭap cu kan dil a. Ka khawngaih em em. An dam lai khan in chhandamna kha dil sila cu a pe tur Pathian hian thlarau khawvel ah chuan a tlai tawh. Ti dan um tawh lo. Vantirhkoh chuan Keiin ka pe thei lo che u. Lal Isua thlanamna chu keiin ka pe thei lo che u. In dam lai khan chang ilo chuan in rawn kal tur. In dam lai khan in chang lo va, in lo kal thei lo a han ti mai chu. Ka khawngaih em em. Chutianga mang ang em em vanram lut thei si lo hremhmun lam pahan kal chu an awmna atanga Hremhmun chu hnai te a ni. Chu kawng tawi te karah chuan hmangaihna khat Pathian, ngaihdamna khat Pathian, chhandamna khat Pathian, mi khawngaih rawh, mi khawngaih rawh tiin Pathian khawngaihna chu an dil lawm lawm mai a. Hremhmun pana an kal lai chuan nasa takin Pathian chuan au va, mi hremhmun pana kal te reng reng chuan nasa takin Pathian chuan au lawm lawm mai a. Mahse Pathian chu auh phakin a awm tawh lo, auh tur a awm tawh lo chu hremhmun kawngah chuan tunah chuan me maw unau Thuthlung hlui-ah chuan Pathian Petrun Jerusalem-ah kher an kal thin a, tunah erawh chuan Thuthlung thar rawngbawlnaah chuan Khawi hmunah pawh Pathian a awm. Lalpa chu hrim rawh se. A autu hnen apiangah inlai pawn Lalpa in puang reng. Mahse maw, vawinia thlarau lam malsawmna dawng leh tur leh khawithana dawng tur erawh chuan a man pek a ngai tawh. A man pe lovin engmah a awm tawh lo. Thlarau lam malsawm ei dawng duh em? Thlarau khawithana kan dawng duh em? Ni dang ni ta ang sela chuan life ka phal lo mai thei ni. Ni dang ni ta ang sela chuan tunah chuanin engmah ka sawi lo. Tunah an life tho alawm, inah ka en thei an ti a. Thlarau lam malsawmna i eh awm hmun a chan chi ni lo va nia. I ngaihthlak avang khan i chang dawn lo va. Keini chu thlalera Israel te ang tho, awm hmuna mana beisei ho inkhawm thei tam tak pawh an live tho. Inkhawm lo mai ang, awm hmuna malsawma dawng duh ti hian kan sawi nge? A hmun ka sawi lo vang a, hman deuh khan sawmna pakhat ka dawng a, ka sawmna pakhat dawn tawngkam, pastor tawngkam chu Hei, kan ramah ka haw dawn a, chuan nangmahni min sawmna avangin ka lo kal leh dawn a, mahse maw keini hi malsawma te a tla chawp dawng a nung ve mai kan nih avangin ka kal man min tumsak dawn nia aw ka tia, chuta pastor tawngkam chu i kal man kan tum dawn chuan kan ruai lo mai ang che. Heng lai vel ami an rawih che remchangah lak pen che lawm kan tum mai mai a, min ti. Chu chu kan malsawm tum dawn tum dan a man pek kan peih lo, a van tla kan duh. Jainah hian thlarau lam malsawm nei a van tla hun a zo tawh. Lalpa chu kan rawh se. Kan ramah chuan hei tunah pawn hei ruah a sur that duh miah loh hi, ruah sur tha duh lo lutuk a tunah hian. Mahse, Tahan phaiah hian ruah sur Duh vak lo hei mahse tumah tuiah kan buai lo. Helai rawn kal nuam ka tih ber chu tui hi. Khutah te chuanin maw tui ren ru tih hi hei kan hmuin zawm a ni deuh ber mai a, kut kan sil pawn ti reuh tih te kan haw te kan ui lutuk hian an ti a, chuti reng chu tah hi chuanin e ri huau huau mai a, ah kut te kan sil nasa thei khawp a, kan inbual reng reng te hi a. Nuam hi kan ti kawp a, a vang chu enge kan tih chuan a van tla chauh ring ni ila chuan in mang ang ve ngawt ang. Mahse, in tinin tui chhun chhuah kan lai a, tui chhun chhuah hi a van tla awm lo. Mahni laih vek a ni. Tunlaiah phei chuan ram a lo changkang leh a, tui chhun chhuah a ila changkang leh a ver a ver khutah tui thianghlim lutuk kan la chhuak a, a ver a verin thenkhat hmunah phei chuan a ui si an zuk verh zuk verh fuh leh phei chuan a van nuam chiang aw a kanan ram ruih mai ni maw. In chu engvang nge kan tih chuan a van tla ringawt a innghat khawsa ni la chuan kan khawsak a khawr vek ang a, mahse tui chhunchhuah in tin kan nei a, a ver a verh tui thianghlim te kan nei a, ka tenga tui hna kang thei lo uisi rawn chhuak te kan nei a, mahse chung zawng zawng nei tur chuan a man nei lo tan a awm chuang lo. Sum tam tak senga kan laih tui kan in a nih kha. Chutiang bawk chuan vawiina thlarau lam malsawma dawng leh tur hian a van tla ringawtin a daih seng lo. Nem deuha thusawi ka van chak ve thei, ka thinrim pawh ni lo. Cheng leh mah mah thin a, ka fel tih reng nen. Maw? A van tla ringawt tih chuan ngaihtuah teh. I kal man kan tum dawn chuan maw kan ruai leh lo mai ang che. Heng laia ruaihna tih kan tum mai mai nia, han ti chu Pathian pawn zah lo ngaihtuah teh. Chuvang tak chuan chutiang bawk chuan vawiin a TV lo thlir te zawng zawng pawh thlarau lam malsawmna an dawng dawn, chutah chuan an sem dawn, kal vek tur tih se a remchang dang a la awm mai ang. Remchang dang la awm mai ang. Awm hmunah Lalpa sem dawn tih se chu en a rawn kal zel dawn in a rawn kal zel dawn tih se in lawm ngawt ang chu. Biak buk ngainatna pawh ta hniam em em a, inkhawm peih tha pawh kan awm lo. Hei kan ram thatchhia ka tih hlawm em em chu hrisel lohna avanga kal thei lo hi chu ka hrethiam tho va. Hnai te te pawh in kal peih lo a, bike in in kal khi chu kan en thin a, a hnaih hlawm teh reng hian ke pawn in kal peih lo a nia, heti em em chuti chung chuan kanan rawn luh chu in tum a nia, in bike khalh na hi kan en thin a, hnai ka ti e ka zak ve lutuk, kawi khata mi pawn bike i rawn keng a, kum chhaka mi in bike a rawn keng a. Ngaihtuah teh u, mihring dan takah pawn Kanaan ram Pathian thui mi taima ram a nia, pasal tha ram a nia, Hallelujah! Mi tai lo tan, mi taima lo tan Pathian ram a awm lo a nia. Tuna kan Pathian thui chu maw a discipline pawh a tha. Kanaan ram nun ti hi e, mihring nun hrim hrim discipline neih lo tan pawn a chan theih loh. Mi phuai luai, phawsawlh deuh ni mai mai rawh se ti phelh phulh ho in a theih loh. A chan chu Kanaan ram Pathian chu dan vek a ni tawh. Pathian dan, Pathian dan, Pathian dan in a mihring a kaihhruai tawh a ni. Lalpa chu hlim rawh se. Thar chuvangin a har a nia aw. A a man chuvan tunah pawn kan sawi kha tui chhunchhuah te pawh a van tla awm loh. Aizawlah chuan tui chhunchhuah kan han ti mai chu maw. Naupang ho phei chuanin ra e e chu eng hming nge a an ti, tui chhun chhuah kan hre lo keini chuan khawiah amah awm nghal lo tui chhun chhuah. Helai chu kan van nei em em, Pathian chu sawi nawmna em em chu engkim a inkawp thei vek a. Chuvang tak chuan tunah pawh hianin in tinin tuiah kan buai lo, kan buai lo tih na chhan chu sum tam tak sengin tui chhun chhuah in lai a, in laih chhuah tui kha chhungkaw tinin kan in enkawl nan kan hmang ang hian thlarau lam Thlarau lam tui vawinia pawn thlarau lamah pawh hian taksa insenso a ni. Pawisa ringawt i rilru awm lo la, pawisa i nei lo a nih pawhin taksa nei lo tumah kan awm lo. Taksa nei lo zawng man phar ru kan nei dawn maw ni le? Aw, aw nei lo kan awm em? Nei vek. Aw kan nei, kut kan nei, taksa kan nei. A sum leh pai lam insianso tur nei lo pawh ni mah la, kan taksa ngei pawh insengso ila, sum tam tak insiansohna ah tui hna thar lo chhuak thin ang hian thlarau lam inpekna ah, taksa thuawihna ah, taksa inpek zelna ah, rin rinna a ke pen ngamna zelah vawiin an thlarau lam malsawmna tui hna thar kan dawng dawn a ni. Lalpa chu far maw se. Tun tumah hian Pathian hausak zia ka hmu. Min hmuang nangni pawn rin ngamna ah dik tak chuan maw han in puang ila zanin chu Lalpa zarah kum 22 hei Lalpa rawng ka bawl ve ta nia tun tum aia ka huphurh hi ka hre miah lo ka va han tawngtai hnem tak aw tun tum chu Aizawl atangin chaw ka rawn nghei tan a ka thing thi a khawvelah ka huphurh ber ka tia. Oi, vengpui ni kher a, kan ti leh thin a, Mosiang ten chhuan lam tin reng hi ka siam a, hei tunlai natna vang ten e, tunlai natna vang hian i kan rawn thulh rawn ti sela te ka ti an rawn ti der si lo va, kawng tin reng e, ramri ka rawn thlen hnuah pawn inpuang ila let leh te ka tum, chhuan lam dang siamin a ka lo kal lo mai nge te ka rawn ti, chuti khawp chuan chhuan lam hi ka rawn siam ve a ni. Mahse, Israel ten an tih theih tawk an ti a, Lalpa hnathawh Jeriko-ah lo lang ang khan, kei pawh he Pathian thil tih mak hmu tur hian ka tih theih tawk ka ti ve nia, ka tih theih tawk ka ti ve a Pathian hnathawh min hmuh tir a ni. Nangni pawn he rawngbawlna tur atanin in tih theih tawk in lo ti ve a, tawngtaina nen rilru sengin Min hmangaih em em tu te in nia, in tih theih tawk in lo tihna hmunah Pathian ropui zia lang a ni. Mahse hei ai nasan kan ti leh thei, mahni tan theuh. Kei pawh e, chaw kan nghei, kan thing thi a, tun tum chu Lalpa hma ka va thing thi hnem em aw, tla chawp. Lalpa nak tu zang enge kan sawi leh ang le, ka van huphurh em ka ti zan ka mumang te, mumang te in zawm phei vek a. Ka mu har thei, kan tawngtai leh ringawt thin a, Ah, Lalpa, kan ti leh ringawt thin a, tun tum chu kei pawh keimah hian malsawmna thlarau in ka va dawng hnem, ka dawng hnem ber em aw te ka ti. Insenso ngamna ah tui hna thar Lalpa ropui ber rawh se. Vawiinah pawh hian unau thlarau lam in taksa insensona, rilru insensona kan ti tawh lo va nia. Oi, rilru in ka lam ti lo tur, taksa lam tur maw? Kei pawh naktuk zan chu thu ka rawn sawi dawn, rilru in ti la in ngaithla peih dawn lo, taksa a tih tur a ni, thawi theih tawp chhuah tur a ni. Chuvangin zainah pawn taksa a Pathian thuah hi a pawimawh. Chu chu thinlungah awm reng se kan duh a, i awm hmunah malsawm tunah pawn thian sawi ta ila, Eh, awm hmuna TV a lo thlir tu mai ai chuan lo kal a, ngaithla thu inhlawk dawn zawk hrim hrim. Taksa inpekna a ni kan sawi ni. Ka thu ni se chuan ka ti tawp tawh ang. Mahse, Lalpan thil tih duh a nei aniang ka ti tunah hian. A chhan chu vawinia hianin Pathian thuh hianin kan ram hi Lalpa kan be pawp tih hi ka hriat vena chu Hei, keini te pawh Lalpa zarah ka ramri min han zauh sak zel a, ram dang dangah pawh min rawn sawm thin a. Mahse, tun tumah pawh hianin i kal nawn leh dawn i lawm ni, keini pawh kan rawn beisei ve dawn che rawn ti a, umm, ka kal leh a ngai, min sawmna hi ka chhan a ngai ka ti a, tun tumah hian he Pathian thuah hian kan ram hi ser tlangah kan cham rei lutuk a, Horeb tlangah Amor tlangah te Lebanon tlangah kan cham rei lutuk tawh a, kan vai huap hian chuvang chuan Lalpan bung thar min kai thil a tum lutuk a. Chuvan tunah pawn Lalpan Israel te pawh kha a ngaiah an cham reng. Chuvan ser tlang, a thlawn tlangah te, tih ve loh tlangah, khawngaihna tlangah tikhanin mahse chu Lalpan awm hmun a sawn tir duh avang khan tun tuma tianga live tha taka an dah te pawh hi ram pumpui hi Lalpan he ram chauh ni lo Pathian mite zawng zawng ram hrang hranga mi nen lam hian a ngaiah kan kual kan kual hi Lalpan bung thar min kai tir a duh ni ka ti a ni. Lalpa chu khrem rawh se. Zainah hian ngaithlatu zawng zawng hi taksa Pathian thuawina lu a ngai. Tun kan Pathian thu chu min ti dam phawt a, a thu awih ni lo, a thu awih phawt a min tih damna hun tih Pathian thu ni kan peng leh zawk a nih chu ringtu nunah. Mithi thlarau hremhmun kal te an khawngaihthlak awm em em. Chuvan tunah pawh hian ringtu nih tawh hnuah Lalpan thil nung thar a siam chak che a, pianna rama kir leh bul kan tan that leh a nih ngat chuan thlarau bo hi vei leh ang. A kawpin a nih chu ringtu salta nen a kawp ngei ngei ang. Kei pawh he pahnih Lalpan na takin min kaltir ve ve a hun leh a hmun zelah. Tichuanin mithi thlarau te chu hremhmun an lut zut zut mai a, na ti em em, sa ti em emin Mei chuan mihring a kang ral thei lo va. Chutianga mithi thlarau kal zut zut mi hmuh tir lai chuan Lal tah chuanin Lal Isua chuan, Lo kal rawh hremhmun lam panin ka hruai ang che, a ti a. Hremhmun lam panin kan kal ta a. Kan kal rualpuite zawng zawng chu ṭhui loh kawr dup an hap vek hremhmun pan tur ni vangin. Tichuanin ka bula mi tlangval pakhat chuan ka chalah hian kraws a rawn hmu a ni. I chala kraws kha min pe teh, a rawn ti a. Heti han lak a ti va bel thei ni bawk si lo. Ka pe thei lo a ni. Ani chuan, A pawi lutuk. Khawvela ka dam lai khan ka nu leh pa ten thu tha min hrilh thin a, kawng dik min kawh hmuh thin. Mahse, khang hun lai khan khawvel ka thlang zawk a. Heti hian hremhmunah ka tla a ni. Ka kal dawn ta a ni. Ka hlau lutuk a ti a, a tap a. Kan mi hmuh kan kal rualpuite zawng zawng lungngai vek chuan hremhmunah min han hruai lut ta a. Tichuan hremhmunah chuan kan han lut ta chu ral atanga hremhmun fiah ka tih teh reng nen hetia hmai chana te hremhmun hnai te te mi kan hmu mai chu a rap thlak leh zual a. Chuta hremhmun Lalpan min hruai lut chu hremhmun rim han chhiat dan chu sangha thang rim ang deuh, thil ṭawih ui rim ang deuh, kang ut rim ang deuh, Thil rimchhia hrang hrang i dah khawm ila chumi inchawhpawlh ang mai chuan a rim a chhia a ni. Hremhmun Lalpan min hmuh tir atanga thil ei tawh loh thenkhat khat te ka nei a, ka ei loh chu bal, hei benal kan tih nge bawrsaibe kan tih leh bekang ei tawh miah lo. A chhan chu mihring ka ei lohna chhan chu mihring men kang hei tia sahbawn te kan inhnawih a tia nal deuh pulh heti kan tih te kan taksa te pawh hian nal deuh puat puat hi heti an tila fan deuh duar duar hi mihring men a kang hei vawk thau kan an er a hriak rawn phuan bawrh bawrh ang mai hian mihring te chu hriak phuan ang hian tin phuan hei Anmahni atangin hriak rawn phuan bawrh bawrhin char khuap a ti hian an pawt then a tin fan duar duarin nal pel pulin a ka sawi thiam lo a tenawm a ni mai. Mi in a chawi min suam ten hei be nal an tiang bawrhsai ve an an ei chhum hmin han fan kan hmu phei chuan ka ti thei thlawt lo ka mai mi chhing a mai mi chhin pawn mitthla cham laklawh tawh bawk sia bal nal deuh te Bekang te i tun hman tui ka ti teh reng nen mahse hremhmun min hmuh tir chu mihring rim chhe lutuk nen khan a inzawm zel a rim kha i hlei thei tawh lo. Tichuan ka ten te i chhe em em a, ah enge kan tih ang i sawi chhuah reng chi ni lo a, ran an talh lai sen ser sur te, ah a vun an an rawh khi deuh phek phuk kang ut deuh te te heta thil min hmuh tir a inzawm zung zung zel a. A ngawi reng hian ten hi ka ngah thei em em mai a, tichuanin a rapthlak hi ka ti em em mai a, tenawm lutuk rimchhe bawk si. Chutah chuan hremhmun a Lalpan min hruai lut chiah mai chu hremhmun a awm te chuan an awh chu vawk bawng ui ni an chak, thlarau nei lo an awt ngawih ngawih. Thuriltu bungthum chang sawm pakhatah mihring rilru chuan chatuan ka dah a ti a, Pathian chatuan mi ania mihringah pawn chatuan nunna min dah sak a, Pathian thi thei lo ang bawkin mihring pawh kan thi thei lo. He taksa hi chu lei vaivuta a siam a nih avangin kan thi nia leiah kir leh anga kan thlarau chu chatuan daih, chatuan mi thi thei lo. Chu chuan na a hre famkim tawh a ni. Kei pawh thlarau hruai kawm hian khumah ka taksa chu lo mut tir mai a, ngatinge Sangte hi ti hian an ti a, Lalpan a hruai nih hi an ti. Keini khua ka hre tawh lo, ka taksa te ka chhuahsan rei chuan a lo vawt tial tial, lo vawt tial tial a la, tikhan a lo taksa i lo dai chak khawp va, tikhan min hruai. Han kum a rawng kan bawl pawn hetah Lalpa thlarau hruaiin kawm pawn. Engmah ka taksa in a hre tawh lo. Tikhan ka taksa chu a vawt chak khawp mai. Kei chu ka kal daih chu. Taksa chu awm mah se keimah tak kha ka chhuak daih a ni. Zainah pawh hian nangmah tak kha khawiah nge i kal dawn tih leh kha ni. Tichuanin an lut zut zut mai a, hremhmunah chuan vawk, bawng, ui nih an chak a, thih an chak em em a, an thi thei tawh lo. Thlarau nei lo an awt ngawih ngawih. Faro pawh min hmuh tir a, Aigupta rama ka awm lai ka ei ka chaw ei sen loh eitu ka ui vulh kha ni lang aw, ui ni lang chuan ka thing ka tawp daih mai tur an ti. Mi hausa leh mi ropui leh pawisa ngah an awt lo, thlarau nei lo. An khawngaihthlak awm em em mai a, an thi chak thi thei tawh bawk si lo. Na tiin an mang ang em em mai a. Chutih lai chuan ka piah lam kan en a, mi pakhat chuan, Thiante u, mit pawt sawm vek mai teh u, hremhmun atangin min vawm chhuak rawh u a han ti a. An lu a kut a ken an vuan a, an han pawt sawm vek a. Tikhan a lu kengtu chuan tian an vawm a, thui vak lo va kal a, a lo kir leh a. A kut a ke te chuan an vuan a, vawm a te pawh sawm a, vawm chhuah vek an tum. A lo lek leh a inrem khawm leh vek. Pawh sawm theih, pawh darh hlen theih awm lo. Na ti, ti ngen awm si lo. Tichuan chutih lai tak chuanin ka bula mite chu ka pum hian min vuan tun ka khat a, min rawn vuan thei lo ho lah chuan hetin a piah lam mite pawn Lalpa fanu min khawngaih rawh aw, Lalpa fanu. Min rawn vuan pha lo te keini pawh aw, keini pawh aw Lalpa fanu. A na em a ni. A na lutuk. Ka taksa a kir leh ka chak. Mahse, ka kir leh theih si lo. Chuvang chuan Isua hnenah min dil sak la, min hruai chhuak rawh aw, an ti. Lal Isua ka dil sak a. Mahse, Lal Isua chuan, Khawvela an dam lai pawha min mamawh lo chu chu kei pawn ka mamawh bik lo. Khawvela an dam lai khan hun rei tak ka siam sak. Khatih hun lai khan ka lam an hawi duh lo. Chuvang chuan tumah kan hruai chhuak lo vang, a han ti a. Ka han hrilh nawn leh chu an beidawng em em a, mahse awmzia nei tawh lo. Chuvang chuan thi thei tawh si lo, na ti em em chutah chuan mei leh kat kang, mei kang rapthlak tak min entir a. Chutianga mei kang rapthlak tak min entir lai chuan Ka piah lam kan en a, chutah chuan thil mak tak mai min hmuh tir a ni. Bawm, Setana tirhkoh ten bawm an rawn ken tlut a, mihring chung an lei bawt a pawp pawp mai ni. Ang ka tih chu pangang ang ka ti, khuai no ang deuh. Heng tiang vel chu niang chu inchi khat ai chuan a sei hret mai thei. An han lei bawt a pawp pawp mai mihring chungah chuan a vak ta a ni, men a kang hlum thei lo chu thil chu. Mak hi ka ti em em mai ka en a ti hianin ah chuan hian tikhan an vak ta nuai nuai mai a, hei hi Lalpa eng nge ni ka ti a, Lalpan hremhmun lung a nih kha. Marka Bungkua cha 47 ah an lung thih ngai lohna leh mei mih ngai lohna paih ai chuan mit khing khat nei a Pathian ram nih tan a tha zawk e a ti. Zawlna Isaiah bung 66 chang 24 ah an lung thih ngai lohna leh mei mih ngai lohna paih ai chuan a tih lung thi thei lo hremhmun lung pangang a nih chu. Hei tirna bawkbawn te pawh kan han lei a, kan han zai phel bawk a, a chhungah a lung a rawn vak chhuak e kha a lung a lo awm a ni kha kha pangang pangang kan tih ang khan chu chu ka thil hmuh rapthlak em em zing ami a ni. Hremhmun lung. Mihring a kang ral thei, main a kang ral thei lo. Chu hremhmun lung chu mihring chu kan vak darh ta tak tak mai a. Hremhmun mei leh ka ten a mihring a kan a, a sawi sak lai, a sawi sak lai chuan a na, a na, a sa tiin an au ṭe tuar tuar ṭhin a. Mahse, hremhmun lung kan tih pangang ang mai mihring chunga vak darh a tia an kal mai chu Khami ina hremhmun lungina mihring an sawi sa chu au chhuak theih pawn awm lo. Aw rawl chhuah theih awm lo, an an rum tlawk tlawk a, an then ngawih ngawih a, na tiin an let tawp tawp a. Chu chu hremhmun lung Zawlneih Sai bung 66 chuan 24 a sawi a sawi ah hi hi chu an vain a tian an lei bawt a pawp kha mihring chungah chuan Mihring an hrem chu a chunga mi an chang hnem ber chuang lo. Khawvela an dam laia an sual dan ang zelin lung thi thei lo chuan mihring a sawi sa. Rapthlak lutuk. A then te chu panga te, pasarih pakua sawm te, 15 te tikhanin mihring te panga kha ni ta se, kha panga khatin an kal nal nal a, an mahni tur kha an va pan mai a ni. Tichuan pawn lam lang thei zawng mei leh ka thil a kang a, chu hremhmun lung chuan mihring chu a duhna lai ten a verh kaw pawp pawp a, verh kaw pawp pawp a, mihring chhungah a lut na thei ang ber sawi sak in an awm a, an khawngaihthlak awm lutuk. Mahse, Tingin a awm lo. Chutianga hremna rapthlak tak, hmuhna lam lam hremna rapthlak hrem hmunah thi thei si lo mang ang em em mi hmuh tir lai chuan Setana chuan sava an thlawk a tia an thlan zap a, mihring chungte an zap ang mai hian hremhmun chu an zap ta a ni. An zap a, hremhmun chu a lu atanga a mawng thleng mai an ling sen vur mai a. Mi a tikhan a khat tawk e tikhan hremhmun chu tin a zap reng mai a Setana chuan tingain a awm lo. Chutih lai mek chuan hremhmun kawng lam kan hawi a, mite chu khat mup mupin chhiar sen loh an lo lut belh zel a. Chutianga hremna rapthlak tak awm lai chuan ka piah lam kan en a, tah chuanin Lalisua lo kal rawh, lo kal rawh, min chhan dam rawh, min chhan chhuak rawh Lalisua. Lo kal rawh, kan sual kan sim ang, Pathian lam kan hawi tawng, lo kal rawh, lo kal rawh tia Isua lo au tu ka han hmu ta a. Tichuan Lal Isua hian chuan kan han lut chu, Lalpa i lo kal elaw, hei ka lo au che a tia lawm taka lo dawngsawng tura ka ngaih laiin chuta mit mi Isua au tute zawng zawng chu an kun leh ta thup mai hnuaiin huh Pathian Hawi chhuak ngam an awm lo. An zavai mai chuan an kun thup mai a, Ngawti nge le, Isua khan au, an au an au bawk sia, an kun leh vek leh engati nge le ka ti ten ka en ka en a, chutia tia Isua kan en chiah mai chuan Isua kan en chu chutah chuan Lal Isua chu a mit mei alh angin ka hmu ni, ka hlau em em mai a. A mit, Isua mit mei alh ang chu ka la hmu ngai lo. Ka hlau lutuk a, Lalpa, i rilru ka ti na em ni? Ngati nge? Ngati nge? Ka ti a, Ni lo. Heng mite hi an dam lai khan hun rei tak ka pe, khati hun lai khan ka la man hawi duh lo. Chuvang chuan ka thin, ka lung, ka thin ti urtu, ka thu awi lo tu te hnenah chuan ka thinurna, Ka thinurna mit meng an hmu dawn a ni, a ti. Isua a mit mei alh ang hmuh chu rapthlak tak a ni. Isua chu tih rual chuan Isu chu dar thla lang angin min hmuh tir a. Tuma'n thiam thu sawi a ngai lo, insawifiah a ngai lo. An hremhmun tlak chhan te, Pathian a man lo hawi lo te engkim Isua rawn lang vek. Unau zenah pawh hian kan zavai mai hian Isua-ah i inhmu ang u, mahni inkalsan ang u. Isua-ah lo chuan tumah inhmuh theih loh. Mihring leh mihring inzilh tawnnaah chuan buaina a chhuak. Pathianah chauh mihringin tlawmna a nei. Pathianah chauh lo chuan mihring mahni inkalsan theihna kan nei reng reng lo. Chuvang chuan Zeinan unaute u ho u, sengkhawm hna i thawhpui ang u. Ringtu sal tang chhanchhuahna kan thawh mek lai hian kan hmangaih vawinia thlarau bo te chhanchhuakin theihtawpin tan i lang u. Pathian thu kan zat tan mal min sawmsak rawh se.